Pathian thu hi thlarau a hriat a awm a ni. Amah bawk chuan thuthlung thar rawngbawltu ah te min tlin tir a, a lehkha thu mai a rawngbawltu ah te ni lovin a thlarau ah a ni zawk e. Lehkha thu mai chuan a ti hlum thin, thlarau erawh chuan a ti nung thin, Paula'n a ti a ni. Lehkha thu mai hriat hi a awm a. Thlarau a rawngbawlna chu a nung a ni. Pathian thu hi thlaraua kan hriatfiah a kan mamawh tak kan ngaihthlak hi chuan kan tih nun ni miah lo nung hi a awm a ni. Chu chuan min nei tlat mai a. Chuvangin nizana kan zir kha kan chhunzawm zel chho vang a. Lalpan rem a tih chuan vawiin hi ni lai maw lo ni der e. Zan khan kan zir thu kha tlemin chhunzawm ka chak a. Lal Isua naka an vih kha kan han chhunzawm leh lawk ang a. Adama nak atangin a ni lawm ni hmeichhia kha Lalpan a siam. Chu chuan min lo entir a ril hle a, Adama chu ti ro le, lo la awm tur nena tehkhinna a ni. Eng nena tehkhinna nge tih? Lo la awm tura chu Krista a ni lo mi? Umm. Adama nak atangin hmeichhia Lalpan a siam a, Adama kha tui takin Pathianin a muthilh tir. Amahin a muhil tui nge muthilh tir? A, tichuan nak ruh lain hmeichhia a siam. Tichuan thlarau lamah chuan Lal Isua nak atang hian nang leh kei hi min hring ve thung ta a, kan piang ve thung ta a ni. Lei danin tisa dana kan lo pianna chu kan nu ten thlakuain min pai a kan lo piang a, chu chu tisa danin kan lo piang a ni. Nimahsela, van kai tur leh van neitu tur leh van thleng tur te chu Lal Isua thihna hmunah a naka thisen leh tui chhuak hmangin min hring thar ta a ni. Isua naka tui chuan keini min zawm a, a thisen chuan Pa lamah thu a sawi tih kha nizanah kan zir thleng ta a. Isua kha a dam laiin nge a nak atangin thi leh tui a luana a thih tawh hnuin thih tawh hnuin luang a awm ta a ni. Hei hi khaw pakhatah ka sawi a, mithiam ve pakhat hian min hnial teuh teuh mai a, a awih miah lo a, a lo pawm miah lo va, Bible degree sang tak doctor ni pha chin ve a nia. A mak ka ti khawp mai a. Mihring hi kan thih tawh hnuin tui a chhuak thei lo. Thisen a chhuak tih hi chu ka pawm. Thih tawh hnuin tui a chhuak ngai lo. Ti tlat mai a, umm, a hmaiza awm viau na a ka khawngaih bawk sia. Bible chhiar rawh le, kan zavai hriat ah ka tia ka keu tir a, Johana bung sawm pakua chang 34. Sipai pakhatin a nakah a va chhun a, thisen leh tui a lo luang. Ka phuah chawp nge Bible, Bible, a ni leh i ring em? A ni na a, a ti tho tho a. A lo pawm miah lo mai a, mak khawp mai a, an Bible degree sang tak nei an nih tehlul leh mit a var miau loh chuan. A thuin a hmin lo a ni tih kha ka hre ve bawk sia, pawm tlat bawk si lo chu engtin nge ka ti ang ka tia. A nih leh thlalerah Mosian eng nge vuak kha? Ka tia, Lungpui. A nih leh lungpui atang hian tui a chhuak ngai em? Ka tia. A thu hmang khan a harh ringawt mai ni. A ni dawn tak maw? A tia. Lunga lungpui atangin tui a chhuak ngai lo. Mahse Pathianin Mosi vuala tui a lo chhuak ang tih kha Pathian thu a ni. Kha thu hmang khan a harh tup mai e a lo nih hi le. A va mak ve. Kan zir piah lama mi daih a nih hi in sawi a ti ang. Kan kohhran zinga MTH Master Degree la chin an nia MTH hi zir chhuak ve a. Ngaithla ngaithla a e Pu Zual in zir lai hi kan subject daih a ni a ti a. Aw chuti maw lo ni. Bible sikul rap miah lo khan MTH ho zirlai kha kan subject ve nih chu a mak ka ti ang reng khawp mai a, a va mak ve ka ti ang. Tin Bible hi paradox an tia thu inkalh ang a lang, mahse inkalh si lo. Mosia pu hi pahnih an awm a, Jethro tih leh Ruela, Bible a awm ve ve a ni. Pu zawn pahnih nei mi ti ila ni der si lo. Maw khang ang chi kha. Thil inkalh si lo mahse kan hriat chuan ni tlat si. Lalsawla thih kha amah invit hlum tih leh min an chhun hlum tih, hmelmahni an chhun hlum tih kha pahnih a awm ve ve a ni. Samuela pakhatna tawp lamah leh Samuel pahnihna bung tawp lamah amah invit hlum tih leh hmelmahni an vit hlum. pahnih a awm a ni. Sawl a pian thar dan pawh hi Tirhkohte thil tih bungkuaah chuan eng chu aw zawng an hria mahse engmah an hmu lo. Ha tah amahna testimony a sawi a bung 22 lamah eng chu an hmu a aw erawh chu an hre miah lo. Ha ka ti ang chi. Bible a inkalh thu inkalh a lang mahse a lo inkalh ni miah lo kan hriat loh vang mai mai a lo ni a. Hetah pawh khan ka sawiin ka hria a. Johana bung Mathaia bung 11 chang 12 ah min zui lawk teh u le, Baptist tu Johana awm a chin. Vanram chuan beih vakna a tawk thin a, a bei vak ten an pawng lak thin. Kan sawi tawh tho a ni. Vanram kha kan beih vak avanga nei tura ang ta tlat a ni, Mizo tawngah chuan a ni ang. Amaherawhchu chu ni miah lo a, thu harsa harsa han ti ila hriatfiah chuan a harsa chu a ni lo a. Pathian nun neitu, Baptist tu Johana kha vanram neitu a nih avangin vanram an ti a. Vanram chuan beih vak na tawk, vanram neitu kha nei lo ten an bei vak ta a nih chu. A dik a dawk thlu loin a luan a nghawng an tan a, a kha Vanram neitu kha a dik a dawk thlu lova an beih vakna kha sawi na nia. Keini chuan ban vanram hi kan beih vak avanga kai tur emaw kan inti a. Mizo Bible ah hian kan hre sual em em mai a ni. Tichuan kan rama tunah nizanah pawh khan ka sawi a, Lal Isua thihna leh thawh lehna hi kan Bible hnukpui ber a ni a. Chu chu i rin chuan chhandam i ni awm ang, ring rawh u, ring rawh u tih hi Bible vek a ni. Amaherawh chu ka tan a thi, ka aiawhin a thi tih pawh hi Pathian thu vek a ni. Nangma lam i tel ve na chauh a nia. A kha chu maw? Nangma lam atangin Isua thihna i ring a, nangma lam atang Isua thawh lehna i ring a, ka tan a thi a tho leh tih hi a dik lo nge dik em em? Dik em em a ni. Amaherawh chu a thihna tawm pha lo reng reng tan maw? Ka taksa hi in ei tur tak a ni, ka thisen in in tur tak a tih te kha thihna tlawm tak tak tu te a lawm pek a kan awm tlat ni. Chung te chuan an ei fuh chat chat a ni. Chu lo reng reng ah ka tan a thia tho leh a ka ring a chu chu engah nge ka kai lawng kan tia kan than thu hriat mai a. Mahse. Ring tih pawh kha sawi leh a ngai ta, chu chu ka ring alawm kan tia dik reng a. Mahse ring reng reng chu a hre chuang hre fiah chuang miah lo ring a awm a. Bible in ring a tih reng reng hi maw? Ral rin mai mai a awm a, pawng rin mai mai a awm a, engmah neih chuang, engmah neih nei chuang lo, mahni-ah thu hriat awm chuang lo, ka ring ti ve mai mai kha maw a awm a ni. Ramhuaite pawn an ring, an hlau, an khur a ti mai a. Chuvangin tian in sawi lawk teh ang. Johana bung thum ti ru le. Chang 16. Pathianin khawvel a hmangaih em em a. Chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a. Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuana nunna an neih zawk nan tu pawh a ring apiang a ti em kha? Umm, tu pawh a ring apiang kha lai tak kha an boral lo a chatuan a nunna an neih zawk nan chuvangin ka ring alawm an ti a inzawn khawp mai a ni. Mahse, vanram kawngka kha Bible in a zau a ti nge a zim? Khawiah nge lut ro a tih? Khawiah nge lut ro a tih? Kawngka zimah chuan lut rawh u a ti a. A, tu pawh a ring apiang tih lai tak kha kan inṭawm dual dual a ni. Piang thar pawh thar lo pawh, zu in pawh in lo pawh, ring te chu kan inṭawm vek a lo. Kan rin pawh Isua dik vek a ni em? Mahse, a kawngka zim em ti ila, zim nang! Ringah te chuan kan intluk tlang vek a lo. Zu in pa pawhin Setana ring chuang hlei nen. Ka tan a thi tho leh ti chuan a ring reng alawm. Khatiang mai mai kha ring a ni lo. Bible-in Johana bawkin a rawn sawi a lehkha thawn lamah chuan engtin nge min hrilh kan tih chuan thawnkhat Johana ti rawh le. Bunga chang sawm. Pathian Fapa ringtu chuan mahniah hriatna a nei a ni. A kha lawm. Lehkha thawn lamah hian kan thleng lo a mi tam tak chu. Min hrilhfiahna lam thleng lo hian a ring a piang a tia lo. Ka ring alawm tih mai mai hian vankai hi kan tum a, a teuh lo mai. A, Pathian fapa ringtu chuan mahni a hriatna a nei a ni ti chat mai. Hetia kan han ring hi a ni lo va, mihring lam atanga kan telna kan keimahni atang kan han ring hi mi tam takin Isua thihna ka ring, ka thawh a thawh lehna ka tan kan rin dan a ni. A kha chu nangma lam chuan tel ve mah la, nangma laman tel ve in inhre mah la, van lamin kha kha Isua thihna ah Thi min ti lo, ṭawmtu ah min pawm lo reng reng. Hmun takin ngaihtuah ru aw, kan thu zir hi a hnuk viau a nia, a pawimawh viau mai a nia aw. Ka hmanhmawh miah dawn lo hei hi, kan mamawh em a. Ringtu tam tak hetah hian kan fail a ni. Ring su a ti reng reng lo, ring ro a chu ti ngei mai a nia. Mahse, Pathian mite ring hi chik chian a ngai ta a. Noah kha a rin rinin a ring nge Pathian aw hria? Engvangin nge Pathian aw kan a hriat kan tih chuan Lalpan a be tlat a lo. Pathian a rawn zawm chiang em? Umm. Abrahama hian a rin rinin a ring nge Pathian aw hre leh? Ha, van lamin an rawn zawm chat chat mai ni. Saul a nih laiin Pathian tan inpe tei teh mahse Pathianin a rawngbawltu ah pawm em? A rawngbawltu ah min pawm lo tih teh hria em? Hre lo khan a ni lawm ni theih tawp a chhuah. Hetiang hi a awm teuh theih dawn a ni. Maw? Saul a nih laiin Paul a nun hi a do a. Paul a nih hnuin Saul a do a. Thil hi a inkalh thap mai a ni. Maw? Pathian thu kan hlawhtlin chuan min rawn kalh thak mai a ni. Chu chu Pathian thu a lo nun dan a ni a. Keimahni lamah thihna in a thawh chauhin alawm nung kan kawl dawn. An lo mi kha? Hei hi a hnuk lai tak chu a nia. Tichuan, Rinna chungchang pawh hi chik leh ta ila. Rinna kan tih pawh hi thuthlung hluiah chuan rinna in rinna in Bible hnuk pakhat a ni a, Abel-a chu kaina aiin inthawina tha zawk a hlanna chhan chu rinna in a ti a ni. Tlemin hei hi kan chik deuh ang a. Kaina pawhin Pathian a be lo nge bia? Bia. Abel-a pawn a be lo nge bia? Bia. Thil an hlan lo nge hlan ve ve? Tam tak chuan Kaina te chu thlai rah thlai hna a nia, Abel-a chu thisen in a nia kan ti a. Aa kan tin zawn kha chu a dik ve tho a, ah ngai ila, mahse khati kha a ni mai lo. Khati a nih chuan an thil tih that leh that lo ah an thiam channa a awm dawn a, Bible in thil tih avang a ni lo ti tlat. Thil hi chi ka ngai a, pakhat thisen avanga, pakhat thisen lo avanga thiam loh chang ni ta se, an thil tih a zirin thiam an chang a thiam loh an chang a ni dawn a. Mahse, thil tih avang a ni lo ve, chuti loh chuan miin an chhuang dang e ti tlat mai a ni. Thil tih avang a ni lo ti tlat. Chuvangin Bible hi chik zawkin kan ngaihtuah chuan Heb aw Genesis bungli changli chang nga ah Kaina leh Abela thil hlan a lo lang a. Genesis bungli changli chang nga ah ah khan he mite chanchin hi a fiah lo va, Hebraiah daih a rawn fiah a. Rinna in Abela chuan Kaina a inthawina tha zawk a hlan tih i chhiar ang a, rinna in hei hi lawm a hnuk lai tak a rinna in tak kha a pawimawhna lai chu a ni. Rinna in a nih chuan rinna in no an lawng a tu a tih chuan Pathianin tu rawh tih a hrilh hmasa thu hriat an nei alawm a ni em? Chumi hriatna chu an hriatna satliah mai mai nge Pathian aw kha? A zel kha a ni. Chuvangin rinna chu tiro le? Hriatna avangin a lo awm thin a. Hriatna chu Krista thu avangin a lo awm a ni. Aw, hriat satliah nih loh chu. Thunung hria, betu nei, betu awm, hriat an nei. Eng nge an hriat? Chunglam aw an hria. Chuvangin rinna in Abela chuan, rinna in Novan, rinna in Abrahaman, rinna in Mosian, thuthlung hlui pasal tha te kha rinna in rin a rawn ti chat chat mai a ni. Mi in rinna in tih a bul tan nan a rawn hman chuan Lalpa aw hre hmasa in Pathian an be let tihna a ni. Pathian aw hre hmasa in Pathian an be let. Chu tak mai chu a lawm. Hei hi a lo pawimawh na maw? He rinna hi rin hmang a ni lo, hriat chianna tel a ni. Hebrai ti leh rul e. Bungsawm pakhat, chang khat. Rinna chu thil beisei te awm ngeia hriatna, thil hmuh rih loh Hriat fiahna a ni. Kha hmuh miah loh an lo mi hriat fiahna. Umm. Isua hi kan hmu miah lo a nian. Engatinge a chanchin hi kan sawi theih em em kan tih chuan kan ngaihthlak ngun leh kan zir tam avang a ni mai lo. Chhungrilah Lal Isua hmu miah lo ten a hmutute ai mahin kan sawi thei tlat a ni. Lalpa inpuan chuan a nia thlarau zara. Hei hi lawm man tam ka ti em em. A taksa hnai taka hmutute aiin Isua chanchin kan hre daih. Chapo vang a ni lo, thlarau zara a ni. Ha. Khengbet a khenbeh te pahnih aiin kan hnaih daih. Isua ding leh veiah khan a kiangah an kheng bet a, keini chu a hnenah min kheng bet a ni. A ni em? Umm. Hang te kha a ril mang e aw, Paula tawngkam hi. Heng hi hria ila ti ro le. Kan mihring hlui chu a hnenah khen behin a awm ve ta. Kiang nge hnai zawk hnen? Hnen a nih chuan kan inhnaih hle a ni em? Umm. Chuvangin a hnen tih chu a kiang aiin a hnen khan kan hnaih daih a ni. Hnen a nih chuan amahah khan tihna a ni. Paula kha a nih leh Isua thih laiin a thawh leh hnu pawhin Paula nge a la nih Saula? Isua thih leh thawh leh hnu pawh kha thih lai vel leh thawh leh lai vel khan Paula nge a nih Saula? Saula a la ni. A la piang thar aw zawng lo. Tichuan, Sitefana maw pawh kha denghlum tura thupetu leh a denghlumtute silhfen pawh a ke bulah an dah khawm ngat. Farisai a ni a Paula kha, Saula kha. Farisai ten denhlum tur reng reng chu denghlum rawh u tia thu a pek loh chuan mi pahnih pathum thu hmanga denghlum ro an tih loh chuan Mosia dana denhlum thiang pawh kha an denghlum mai ngam lo, thu petu an ngai a ni. Sitefana thih dawn khan denghlum tura thu petu a ni a, Saul-a a la ni ngar ngar, a la thar reng reng lo. Kristiante chu ti duh dahin kal suala a pu a phuar khawm a Jerusalem-ah a hrem ta vak vak thin a ni. Chumi zawnah chuan a thawh hlawk hle mai a. Maw Kristiante hremtu leh ti duh dahtuah chuan tangkai tak a ni. Chu chu Pathian hna tha tak thawktu-ah a inngai a. Kristiante zawk kha kal sualah a puh a, amah kha kal dikah a inpuh a. Mahse, Pathian thu chu thlarau a hriain nge Saula khan rawng a bawl tisa hriatna in? A ngun takin, thlarau hriatna in nge rawng a bawl tisa hriatna in? Tisa hriatna in rawng a bawl a ni. Chu chu bawl hlein inpe hle mahse Pathian kalh zawng hlir a nia ke pen kha. A thil tih apiang kha Pathian kalh lo reng reng a awm lo. A tha ber pawh kha Pathian dona kalhna vek a ni. Damaska ah le Kristian an awm tih a hria a, phuarkhawm a hrem leh turin a han chho va. Lalpan tawk a ti a ni ang e. Damaska dai a han thleng chu le engin a lo chhun thlu ta mai. Saula, Saula, engati nge nangin mi tih duh dah? Tu nge i nih Lalpa, i tih duh dah Isua ka ni. A inpuang ta chat mai a. Isua thi mai ni lo, a tho leh tawh, vanah a lawn daih tawh, thlarau thianghlim pawh a lo thleng daih tawh. Chutah Saul-a la ni ngar ngar a, Kristiante kal sualah puhin nasa takin a bei a, a hrem a ni. Pathianin tawk a tia Damaska daiah chuan leh a lo lam bun ta a. Kha kan sawi duh tak chu Isua thih tlai khaw hnuah daih khan Lal Isua thihna kha ka thihna tih kha a rawn tlai hriat ta a ni. Maw ngun takin aw. A. Enge kan sawi duh hei hi. A thihna an puina mah nen kan inzawm a ti thul. Heng hi hria ila kan mihring hlui chu a hnenah a ti a. Isuan khenbeh lai khan Saula khan khenbeh a nih thu a lo la hre miah lo. A nem, tlai khaw hnuah daih a rawn hria a. Mahse tlai khaw hnuah hre mahse a thu hriat a fuh tlat avangin a hnenah tih tawngkam te hi a kiangah pawh ti lo, a hnenah a tin lo mi kha? Khen behin ka awm ve ta chat mai. Galatia bung hnih ti ru le. Chang 20. Krista hnenah khen behin ka awm ta. Krista kianga ti nge Krista hnenah a kiangin nge hnaih zawk a hnenin a hnena nih chuan amah ah tihna a ni. Bible tawngkam te i ril a nia aw. Kan chhiar liam puat a kan bai hat mai mai palh ang tih a hlauhawm a. Krista hnenah khen behin ka awm ta. Engatinge tlai khaw hnuah Krista hnenah a tih theih? Isua thihnaah hian Saula pawh a lo thi tel tih a man ta a ni. A ni em? Khenbehin ka awm ta. A nih leh kut ke khan kheng bet ve kher kher em? Kher nang mawle, kut ke him pialin a ni lawm ni, Krista khenbehin ka awm a tih. Hei tak hi zaninah hian kan hrethiam em? Kan kut kan ke te chhirin min kilh ve lo reng reng. Mahse, Saula kha Paula a rawn nihna chu Krista ah khenbeh a nih a hriat khan a ni lawm ni, Paul a nia inṭan tak. Umm. Tihna hi lo pawimawh em chu thihna tel lo reng reng chuan thlarau lam thu ah engmah a fiah theih lo. Van lamin an member an pawm bawk lo ang. Tha le. Nimahsela ka nung a ni. I sawi leh teh ang le. Krista hnenah khenbehin ka awm ve ta. Nimahsela ka nung a ni. Keimah erawh chu ka ni tawh lo. Krista chu Keimahah hian a lo nung zawk a ni. Kan han nung nge a lo nung? Ha, thihna a fiah ah chiah khan i ni lawm ni? Krista tho leh chu a lo nun tak. Krista hnenah khenbehin ka awm ve ta, nimahsela ka nung a ni. Keimah erawh chu ka ni tawh lo a tih kha a taksa a sawi lo, a mihring hlui a sawi a ni. Keimah ka ni tawh lo a tih kha a niang. Krista chu keimah a lo nung zawk a ni an ti chat chat mai a ni. Ah, khat atang khan Paul, Saula kha Paula a lo ni ta a. Paula chu te zel te zel tihna a ni a, a nun kha a letling ta thawk mai a ni. Aw. Hello! Ka ti khan a rualin a rualin Isua ai kan thi tlai thei lo reng reng. Thlarau a i fiah hun apiangah Isua ka lo thi daih tawh. Krista hnenah khenbehin ka lo awm daih tawh. Kan thu hriat kan chanchin hriat chu a ni ta. AD 30 velah Isua khan khengbetah ngai ila a rei tawh tehlul nen chumi thihna fiah apiang chuan Tlai khaw hnuah ka thi ti lovin Isua-ah kan thih thuan lo mi kan fiah. Umm. Chuvangin a thihna rei tawh tehlul nen he thihna hi thihna ni sia nung tlat a ni lo mi kan sawi. Hei hi ka duh em em a ni. Thihna ni sia nung tlat a awm a ni. Chuvangin Krista hnenah khen behin ka awm ta. Paul-an a duh tawk lo, mahsela ka nung a ni kha. Keimah erawh ka ni tawh lo, Krista chu keimah hian nung zawk. A thu hi a ril mang eo, khenbe a awm si, nung a sawi tlat kha. Thihna ah hian, thihna thu sawi si hian Thihna thu pawh hi Pathian thu a thi a nih avangin Pathian thu reng reng chu kan tih nun a ni lo a, a nung a tih Bible in a ni em? Pathian thu hi a nung a, a ti lo mi? Thil a ti thei a a ti. Thihna thu kan sawi pawhin a nung tur a ni. Kan hrethiam em? Thi tih avanga che thei lo a ni lo. Thihna thu hi a nun zia, thihna thu hi thil a tih theih zia Paula ten an chhuang mawlh mawlh a ni. Chuvangin a ni. Rinna kan tih pawh hi kan Bible hi chik leh ta ila, rin hmang mai a ni lo. Kan rin mai theihna hi chu kan ring lo leh mai zel. Bible in rinna tih reng reng hi chu Lal Isua inpuanna te chauhin an chang. Lalpa ropui rawh se. Thlarava Pathian inpuanna te ah chauh rinna nung hi a awm a ni. Kan hrethiam em? Rinna dik tak chuan hriatfiahna a keng tel a, chu chu Pathian khawngaihna avanga kan chan a ni a. Chuvangin, rinna avang khawngaihna chhandam in ni, nangmahni thawh chu a ni lo a, Pathian thil pek a ni, thil tih avang a ni lo ve, chuti loh chuan miin an chhuang dah ang e, tih nghat mai a ni. Zawn a thawn khat bunga changli changa i chhiar phei chuan. Hei hi a ni khawvel hneh a ngamna chu kan rinna hi. Paula'n a eh Johana'n a ti tlat mai. Hei hi a ni khawvel hneh a ngamna chu kan rinna hi. Keini pianpui rinna reng reng chuan a rin zah chiah a ring lo leh a ni em? Mahse, rinna tak Krista zawm dik tak chuan khawvel hneh a ngamna a ni em? Zaninah inchik rawh u le. Ka rinna hian khawvel a hneh em? Ka rinna hian khawvel a ngam em? Hei hi a ni khawvel hneh a ngamna chu kan rinna hi an ti chat mai. Chu rinna nung chuan maw ngam loh a nei lo, hneh loh a nei hek lo. Chutia tih avanga cho pung pung a ni lo. Chutia tih avanga tu emaw va lamchhiah va a hmuhsit lam a ni lo. Kan chunga thil lo thleng a dik a dawk thlu lo min beitu min buantu apiang kha entir nan Davida khan Goliatha kha ama chakna in a cho a ni lo va, Pathianin chakna in a thuam phawt a a ni em? Ngamna in a thuam phawt a, huaisenna in a thuam phawt a, chumi a chan chuan Goliatha kha a ngam em em mai a ni. Vawiinah i luah i lu ka tan ang. Taksa te chungleng sava ten an ei ang an ti hmak mai a, a tawng vai reng reng lo. Pathianin a ti chak a, a thuam a, chu chuan a ngam ta em em mai ni. Chuvangin hei hi a ni tiro le, khawvel hneh a ngamna chu kan rinna hi. Aa, kan rinna hi lo mi khawvel hneh a ngamna. Umm. Kan fiah tur a ni, kan hre chiang bawk tur a ni tih kha kan sawi duh a ni kha le aw. Tichuan, nizanah kan sawi a, Lal Isua thi a na kan zu chhun khan tui leh thisen a lo chhuak a, chu tui chuan keini min rawn zawm a, a chhan chu engah nge min zawm kan tih theih? Isua'n ka pek tur tui in apiang An tui hal tawh lo vang. A tel lo mi kha? An tui hal tawh lo vang a tih kha Pathian thu kan mamawh tawh dawn lo lam a ni lo. Pianthar hmaa kan mizia khawvela tui halna a khat kha min chawlh tir ta. Kha kha min hriatthiam tir a ni em? Isuan ka chawlh tir ang cheu a tih tak chu hei hi a ni. Pathian thui tel loh phawt chuan i mizia hi chawl ngai miah lo a ni maw? Chereng mizia hi kan kawl a. Hei ber mai hi Pathianin a do ber leh kan hmelma lian ber a ni. Tui chuan keini lam min zawm a ni. Ngawi teh u Kristian hi kan tam mai a Isua thih atang hian Isua naka tui luang hian Mi tam tak a luhchilh ta a, a zawm ta a ni em? Chumi zingah kan lo tel ve te hi kan ni hlawh a ni. A dik em? Nang leh keiah hian a luang fuh ve em? A luang ve em aw? Khawvel mi zawng zawng dahin a luang a, kan lo chang fuh ve em le? Kan lo hrefiah ve em le? Tichuan a nakah tui chauh a ni lo, enge lo chhuak bawk kha? Thisen chu chhuk zawng chuan a far ngei ang a, mahse a hnathawhna chu pa lamah daih a ni a. Chu chu mi hmasa ten Isua thisen a chho luan an ti an lo helh em em mai. Bible a ni lo, engati nge heng hi dawt an sawi an tia. Mi inthlarau ah a hnathawhna chu pa lamah tih an sawi na a nia. Hrethiam lo chuan an helh em em mai ni. Ang te kha. Josefa kha a unaute dang aiin a pa na hmangaih bikna a ti lang a. Kawrfual ze hrang hrang a tial zia hrang hrang a intial khan Josefa chu a pa hmangaihna a pa in a lantir a, a thuam bik a ni. Kan sawi kai daih anga pa Jakob-a khan a fate hmangaih vek anga mahse hmangaih bik a nei lo mi kha. Khawvel mi zawng zawng hi Pathianin min hmangaih vek a, a nun neitu hi min hmangaih bik a. A ni em? Min thuam tlat mai. Lalpa ropui rawh se. A man tam hle a ni. A ni leh Josefa tan a aw a lawmawm rual rual khan a unaute tan a lawmawm nge an thik? Pathian mite neih hi khawvel mite thik tham a ni a. Kan sawi duh daih chu khami avang khan hei hi kan ro luahtu tur a ni, kan ro chan ai zawng zawng luahtu tur a ni. A unaute beram venna a pa in a tir. Tichuan le, an lo hmuh ve leh mang nei a lo kal saw, i ti hlum ang u, hei hi kan ro luahtu tur a ni, tun hi hun remchang a ni tiin an inthurual ta a. Upa ber Reubena khan, E, thih chu i thih i that lo ang u, a thisen mawh kan phur ngam dawn em ni? Khuarkhurumah an thlak ta a. Khuarkhurumah an thlak hian Isua thlahna phum a entir a. Tichuan, an la chhuak leh a, Isua tho leh a entir bawk a. Tichuan, Josefa chu engzatin nge an hralh kha? Tangka. Engzatin? Eu, sawmhnihin an hralh a, Isua chu sawmthumin an hralh a, a inhlim thla kan hrethiam em? Tichuan Josefa silhfen chu an pawt thler a, an chhuphuai nawk nawk ang an pawt thler anga kel thisenah an hnim ta a. Chu a kawr thisen kai kha khawi lamah nge an thawn kha? A pa lam a thleng ta a ni. A A thisen kai leh a taksa chu a kal hrang ta daih a nia. Thisen chuan a pa lama pan angin Isuana kha thisen chuan khawi lamah nge hna thawh? A pa lamah thu sawi ta a. Jakoban leh Josefa kawr chu Josefa kawr ngei tih a hria. Thi kai hnuang mai leh thler a han hmuh chuan Sakawlin a seh zu nia le ka fapa chu a ti a sun ta ngat ngat a. A Josefa tak tak a thi em? Thi lo. Tu thinlungah nge thih? Kha. Keimahni tak tak hi min kheng betin kan thi em? Mahse Isua thihna ah tuin nge khawvel mi zawng zawng thi titu? Kha. In man thiam zel em? Tikhan alawm Pathian thu hi a awm. Josefa kawr thisen kai chuan a pa Jakob-a lam a pan angin, Isuana ka thisen chhuak chuan pa lam a pan thung ta a. A pa chuan sakawlh sahrangin a seh zunia letin a sun ta ngat ngat a. A pa rilruah Josefa thi amah tak tak a thi lo. Keini pawh pa thinlungah Isua vangin thi min ti a, keimahni tak tak kan thi chuang lo a ni em? Mahse tu rilruah nge kan thih? Pa rilruah tu avangin nge thi min tih? Kan aiawh tu avangin a nia. Jakob-a'n a sun ta ngat ngat a, a Josefa tak tak chu a thi chuang miah lo. Khatiang khan Lal Isua thisen chuan Pa lung a ti awi ta a, ama lama min chhinchhiahna zawng zawng chi sarih kan sawi kha. Setana thlah, Setana fa, rul thlah, tisa mi, thi, bo, damlo, hmelma min tih, ama lama min chhinchhiahna pasarih zawng zawng kha thisen chuan a thai chhe vek a. Zui lawk teuh le, thupuan bung nga, chang nga chang ruk, tiin upa zinga pakhatin hlau suh, ngai teh, sakei bak nei, Juda hnam ami, Davida bulpui khan chu lehkhabu chu hawngin a chhinchhiahna te phelh ta. A hma lam bung khat bung nga chang khat chang liah khan chu lehkhabu chu chhinchhiahna phelh thei leh a chhung lam en thei tumah an awm lo vang ni lo mi Johana ṭah zawih zawih. Mahse upa zinga pakhat khan hlau suh! Sakei bak nei Juda hnama mi Davida bulpui khan chu lehkhabu chhinchhiahna te phelhin a hawng ta a hneh ta, Johanan an hre ta a. Sakei bak nei Juda hnam Davida bulpui a tih chuan Isuan lo mi? Ha. Chuvangin pa lama min chhinchhiahna zawng zawng min phuarna kha keini ho min phuarna a ni. Setana fa in min phuar tlat Pathianin keini phelh chi ni em? Kha phelh saktu kan mamawh em? Umm. Lal Isua Jerusalem-a Lal anga luh dawn khan mamawh a nei a, a zirtirte tir kha enge va va phelh ula rawn kai ro tih kha Sabeng tung no thlun in hmu mai anga phelh ula han kai rawh engah nge kha kha in ti an tih chuan Lalpan a duh a ni a rawn dah leh mai ang in ti dawn nia thu a chah thlap an va kal a Sabeng tung no chu a inthlung a ni. Amahin a inthlung nge miin an thlung? Keini pawh Adama atangin a ni lawm ni thlun be a kan awm tlat. Setana fa min ti thul, rul thlah min ti thul. Kan chanchin hi keini phelh thei niam kha a fiah tiraw? Lal Isuan a mamawh a, a tir ta a. Tichuan Sabengtung no chu mi nan thlungah a chhuak thei reng reng lo. Sabengtung hian finna a nei lo nge nei? A pianpui finna nei mah se a finna in a inphelh thei em? Chakna a nei lo nge nei? A chakna in a inphelh thei em? Thei lo. Mihring pawh hian chakna kan nei lo nge nei ve? Nei ve. Kan tha chakna hian sualin min phuarna leh Pathianin suala min phuar tlatna hi ka inphelh thei em? Nei lo hrim hrim. Finna teh kan nei lo nge nei? Nei mah ila Setana'n min phuarna hi kan finna hmangin kan inphelh thei em? Phelh thei lo. Chu tak chu thupuan bunga chang nga ah ngai teh. Sakei bak nei Juda hnam a mi Davida bulpui khan chu lehkhabu chu hawngin a a chhinchhiahna zawng zawng a phelh a a hneh ta tih kha a rawn tlang au ta a ni. Ngai teh! Tunah pawh hian tlang au an au thin a, Khai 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 lo ngaithla rawh u! Tlangau, ngaithla ang an tih chuan mipui inhriat tur kan nei a nia. Ngai teh tih hi Bible tlangau a ni. Tlangau in tlanga au chuan hriat tur kan nei a ni. Maw? Ngai teh, upa zinga mi pakhat chuan ngai teh, Sakei bak nei Juda hnama mi Davida bulpui khan chu lehkhabu chhinchhiahna te chu phelhin A hneh ta a rawn ti a, chu chu Isua hi a ni. Tichuan, Sabengtung chu a inphuar tlat a, phelhsak a ngai angin, nang leh kei pawh thihna hmangin Pathianin Setana fa rul thlah tia phuarna zawng zawng kha ni lawm ni, Isua thisen hmanga phelhsak a kan awm. Umm, phelhsakin kan awm a ni maw? Pathianin min phelh sak ta, Krista thihna hmangin. Ka chanchin chhia zawng a thihpui a, hla siamtuin eng nge min bel a tih kha? Ama chanchin min bel a tian lo ami? Aw, maw? Pathian Setana fa tih min chhiah sak a, i Pathian thinlung chu a fapa thihna a lawm a. Chu a fapa thihna thisen chuan chatuan dahin inthawina min siam sak a, khawi lamah nge inthawina min siam sak kan awm chhung lamah a ni lo, pa thinlung lamah a ni em? Umm. Chuan thisen chuan kan sualte thiat mai ni lovin chanchin thar min siam a, Pathian fa ah vuahin kan awm ta a ni. Johana thawn khat ti rul e. Bungthum chang khat. Ngai teh u. Pa in min hmangaihna chu a va nasa em. Pathian fa ah te min vuah tak hi chutiang chu kan ni reng e. Umm ngai teh u tlangah au leh ta a ni. Pai min hmangaihna chu a va nasa em! Pathian fa ah te min vuah tak hi. Kan invuah nge min vuah? A vuahin min vuah ngat a ni. In ni leh lo ve, min tiang em? Ti dawn lo reng reng. A thlamuan thlak mang e. Lalpa ropui rawh se. Man fiah tan, hre fiah tan chuan darkar tin, minute tin, second tinah I chanchin ah khian a lawm, lawm fo rawh u min ti. Lawm fo rawh u min ti mai nge Lalpa ah chuan? Kha, Bible hi a lo fing em em Lalpa ah chuan an ti hmasa kher, lawm fo engvangin nge tih chuan chutianga Isua thisenin Pa thinlung lama hna min thawhsak hi Chawlh lawk lai a nei em? Thil tih loh lai a nei em? Englai pawn min tlin sak a. Minute khat second khat pawh chawl lova ka tana Pa thinlung lama min tih sak thu hi miin a hriat chuan Davida'n englai pawn Lalpa chu ka fak ang a ti mai lo mi? Lalpa thlarau zarah Pathian han chawi mawi ta ila, Davida te fak hla kha thlarauvin kan lo chang ve ta. Lalpa ropui rawh se. Keini chu kan chhiar kawp hian a ni lawm ni lawm kan tum tlat. Mihring chhiar kawp a lawm nei chu kan lawm tum zah chian lo mi kan vui leh. A ti mai mai kha a nia. A lawm reng thei lo reng. Khi van chan chin khi ka hre tawh. Van lam chanchin khi a lawm. Leiah kan lawmpui tur dik tak chu. An lo mi? Lei lama kan chanchin hian min tihlim thei lo a ni em? Pathian fa. Le aw hei ringawt pawh hi zanin chu tlem kan luhchilh deuh ange. Tihna kan fiah khat tho chuan ka hria. Fa. Nu leh pa te hi thil kan dil kan dil thin a, mahse an fa nih kan dil ngai em? Ngai lo. Lalpa i fa min nih tir rawh tih hian awmzia nei em? Min hrin dan hriat a ngai a ni em? Nu leh pa te an fa nih kan dil ngai lo reng, thil tam tak dil thin mah ila. Thlarauah mi a pian nalh chuan hei hi a chanchin tur a nia. Pathian faah vuahin kan awm ta a. Rom bung riat ti rawh le. Chang 60. Thlarau ngei chuan keimahni thlarau nen inzawmin Pathian fate kan ni tih min hriattir thin. Tin, fate kan nih chuan roluahtute kan ni a, Pathian roluahtu Krista luahpuitute kan ni. A hnena chawimawia kan awm ve theih nan amah kan tuarpui tak zet chuan a ni phei riah riah mai ni Pathian thu hi kha lo chik rawh le. Umm a ngaihna hria kan awm anga ngaihna hre lo kan awm dawn bawk si a le. Kha an intih theih lah ni si lo chu le. Fa dinhmun ropui zia ka sawi dawn a ni. Tin fate kan nih chuan roluahtute kan ni a, Pathian roluahtu, Krista luahpuitute kan ni. A hnenah chawimawia kan awm ve theihna turin amah kan tuarpui takzet chuan an ti thlap thlap mai a ni. Pathian hian fa ah min pawm a min hring mai a ni lo va, a rohlu ber luahtu ni turin a fa ah min hring a ni. Lalpa ropui rawh se. Fa ten nu leh pa ro an khawl ngai lo. Nu leh pa ten fa te ro an khawm thin, an khawl thin. Pawl a na ti a ni. Lei danin kan nu leh kan pa te ro chhe te pawh hi kan hlut em em a, an thih hnuah phei chuan ka nu ro, ka pa ro, ka nu leh ka pa ro kan tia ho te pawh hi min hnutchhiah chuan a hlu tulh tulh mai a ni. Mahse chung chu sulrul leh tui ekin a ei chhiat theih na a ni. Rukru ten an reh pawh a, an ruk theih na a ni. A ni em? Chung lo a ni lawm ni khawlkhawm ro a tih i ro hre rawh le. I khawmna tur tak man rawh le. Tikhan alawm ringtu nun pawh hi a awm zel. Nun kan neih tawh chuan tia tha inzirtir hmasak a ni ngawt lo. Bible in min hrilh chat chat ah hian alawm min hruai a tum a ni em? Hei hi chu ka thahnem ngai hle a ni. Kan ram Kristian inzirtir dan hi han sawi bawl bawl ta ila, rawngbawltu theuh theuh kan zirtir dan hi a inang lo reng reng. Mak deuh mai a ni. Nun neih tawh chuan tia tha tinreng in kawh hmuh satliah hi kan tlin lo reng. Tih theih tam tak nei mah ila. Thlarau ngei chuan Bible ah min hruai zel a, chu chu kan fiah a ngai a. Tin fate kan nih chuan roluahtu te kan ni, Paul-an a tian lo mi? Ama tan chauh nge keini tan pawh? Lalpan ro min pek te hi Ngawi teh u, a hlu a niang a, mi zawng zawng a chang apiang ten chu ro chu a ni lawm ni? Leiah hlum belah vawng mah ila, chu ro a hlum bela kan vawn chu a ni lawm ni? A ropui zia miin an puan. Leia kan ro tei chu kan neih ang nei hi an tam em? Ni neih ang kan nei lo zawk a, van lam ro dik tak tei chu. A lo hlu a ni. Rohlu ka nei lawmna thawruk ka thinlunga lui angin a luang. La siamtuten an lo siam a. Chatuan nunna rohlu ka chhar ta he khawvel hne a ngamna chu. Khawvel hneh a ngamna ro a ti ngat a ni. Lalpa ropui rawh se. Ka duh hle hla te hian lo phuah thuk nan an saliam ve mai mai a. Keini nu leh pa ten kan va ngai nep ni lo an ro min pek te hi chu khawvel hneh a ngamna a ni hleinem a ni em? Lalpan min pek ro hi chu a hlu a ni. He khawvel hneh a ngamna chu Bible nen a lo inmil chat chat a ni maw? Khawvel hneh a ngamna ro tha. Tin fate kan nih chuan roluahtu te kan ni a, Pathian roluahtu, Krista ruah luahpuitu te kan ni a duh tawk loh. A hnena chawimawia kan awm theihna turin amah kan tuarpui takzet chuan a ni em? Tuarpui takzet chuan tih kha huphurh awm viau a ni lo. Kraws thu kan hriatfiah hian alawm tawrhna hmunah a tul chuan min hruai, channa hmunah min hruai a ni em? Kan kawng a ni, ro pe a ni. A hlu hle mai. Le. Galatia bung thum ti ru le. Chang 29. Tin, Krista ta in nih chuan Abrahama thlah thutiam anga roluahtute in ni ti chat chat mai a ni. Roluahtute in ni. Setana fa mai ni lo, rul thlah min tih kha min hriatsak a, Abrahama fa, Abrahama thlah. Krista ta in nih chuan Abrahama thlah thutiam anga roluahtu te in ni. Galatia bungli ti leh chang sarih. Chuti chuan bawi i ni tawh lo va, fa i ni tawh zawk e. Tin fa i nih chuan Pathian zara roluahtute in ni. Umm te rawn ti chat chat mai roluahtute in ni. Chu chu a hlu em em mai a ni le. Keini leh nu leh pa ina min hnutchhiah ro leh van lam ro te chu khaikhin chi pawh a ni reng reng lo. Chu ro chu mina hmuh chuan nu leh pa te ro min pek mah hi tih khaw bawh mai mai kan phal lo. Kan roh tlat a ni. Pathian ro hi hmu fiah ngat la chu khawvelah i duh dan danin i tal lo tawp ang. Field-ah ball an khel thin a, cup ropui tak tak an chhuah a, kan en vut vut a, thiam leh thiam an inkhelh dawn phei chuan cheng sang khat lek pai la. A chep chep ah i thiante awmna i inhnawh i inhnawh i inhnawh anga rem lo pui pui ah pawh a nuaih za tel ak ngat lah i inhnawh mai mai dawn lo. A nia, an rawn hnaih ang cheng a nangmah kha hmun thawl ah i kal zel ang. Engvang nge i ah khan a vawng tlat che ni? Kan hrethiam em? Kan ah hian min nei tlat a ni. Krista ro dik tak mina chan chuan a hmuhfiah chuan chumi hliah pha ti mualpho pha, a hlut zia hliah pha thil reng reng lakah a ni lawm ni kan thih zel. Lalpa ropui rawh se. Hei hi alawm. He khawvel dan ang hian awm suh u. A tha leh lawmtlak leh Pathian maw thuhriat famkimna ah lo thang zel rawh u min ti a ni. Pawimawh hle. Ro kan sawi duh na a ni kha. Bible in min hrilh chat chat. Chu ro chu eng nge kan tih chuan Kalosa bung hnih ti rul e. Chang hnih chang thum Pathian thuruk finna leh hriatna ro zawng zawng thuhrukna Krista chu. An hriat theih nan hriat a rin tlatna lukhawng zawng zawng chu nei tura an thinlungte chu insuihkhawmin thlamuangin an awm thei ang. Umm. Pathian thuruk finna leh hriatna ro zawng zawng thuhrukna Krista chu an hriat theih nan chhandamna piah, chhandamna lam chauh a ni tawh lo. Hei, ro reng reng chu nu leh pa te min duhsakna an tih lanna a ni a ni em? Chu chu a hlu hle a ni maw? Engvang nge tih chuan khawvelah pawt peng theitu tam tak kan nei. Hnuk peng theitu tam tak kan nei. Chung lakah kan him nan ro min hmuh tir a ni. Ro min pe a ni. A ni em? Min hnuh pen mai mai loh nan sualin. A ni em? Ka duh em em thin a ni hei hi. A. Pathian thuruk finna leh hriatna ro zawng zawng thuhrukna Krista chuan hriat theih nan hriata rintlatna lukhawng zawng zawng chu dawng tura hmangaihna insuihkhawmin An thinlungte chu thlamuangin a awm thei ang. Pathian finna leh hriatna ro zawng zawng thuhrukna Krista chu an hriat theih nan hriat a rin tlatna a ti. Paula'n chu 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 ro chu hlum belah te kan vawng a ni. Ka duh em em chu kha ro dik tak neitu tan chuan lehlam lehlam a nek sawr an tawh pawhin an tawhna hmuna ni an ro hi a hlut zian hriat ni. Lalpa ropui rawh se. Aw lan maw Korinth hnih bungli chang sarih atang khan a tan ta a. Nimahsela, thil tih theihna nasa zia chu keimahni hnena mi ni lo, Pathian ta nih theih zawkna turin chu ro chu hlum velah te kan vawng a ni. Lehlam lehlam a nek sawrin kan awm, nimahse kan thaw ip pik si lo. Mang angin kan awm, kan beidawng lo. Tih duh dahin kan awm, kalsanin kan awm lo, vuak thlukin kan awm, tih hlumin kan awm si lo. Kan taksa hian Isua thihna chu kum khuan kan pu zel thin a, Isua nunna pawh kan taksa thi thei a lan theih nan. Keini nungdam a la awm thei, nitin thi tura man tirin kan awm fo a, Isua nunna pawh kan taksa thi thei a lan theih nan. Tichuan keimahni lamah hian thihna in thawk thin a, nangni erawh chuan nunna in thawk zawk thin a ni ti chat chat tan. Nek sawr kan tawk theuh dawn nun neitu dik tak chu a ni em? Chhungkua pawh hrethiam leh thiam lo kan awm chuan innek sawr a ngai a ni em? Chutiangah chuan a ni, ro min pek hlut zia hi kan hriat dawn a ni em? Ka duh hle. Hei kan vak kan vak ve a, tling leh tling loin. Mi thiam tak tak te kan hman thut ve chang te a awm a, zawhna khirh pui pui min zawh a, kan bing deuh cham cham zawhna mak tak mai te kan ngaithla thin a. Mahse, a hun te a rah a lo nih zia hi Lalpan a thai lang thin a ni. Ka duh em em a heng te hi, chuang lo thei hi kan ni lo a. Khaw pakhatah phei chuan a mihring hi kan rin maina hi rinna a ni lo tih kan sawi avangin ring thei lo ho ah min puh a, a dik reng a mihring atanga rin maina hi chu kan ring thin a kan ring lo leh mai reng a a dik em? Bible in ring ro ti na nana enga ti nge ring thei lo in tih? Pathian thu hi in kalh zawk a ni lo maw? Hebrai Bible, Greek Bible, Sap Bible rawn keng pha chin Bible sikul zirtirtu, zirtirtu ah pawh satliah lo tak mai kha a nia. A thu min zawh kha. Chei kha rawh le, mi lah chu kan tam chiah. Chhanna hi har khawp mai a. Thu hnih thu thum lai kha min zawt a, a dang min zawh chhung khan min zawhna hmasa chhanna kha fiah em em in Lalpan an thai lang ta. A mak a mang e aw mak mang e tih tur hian a hun te rah thin. In mang anna te in harsatna te enge ka sawi ang enge ka puan ang ti su Thlarau Thianghlim in a hrilh zel ang cheu a tih kha a lo dik a ni a ni em? A ni Isua dam lai khan an rin loh vang nge natna neih te kha an dam an rin avangin i rinna i dampui a ti zel em? A kha zawt chat mai ni. Eh, i rinna i dampui, i rinna i dampui a ti sia, enga ti nge? Mihring kan ring thei lo in tih hi. Hei hi Bible thu hi in fail zawk a ni lo maw? Pathian thu hi in puang dik lo ni lo maw? Kha min zawhna a ni. Rin lo vangin an dam der si lo, rin avangin an dam bawk si. A Lalpan min pek fiah em avangin kan zawt chat mai a. A nih leh Isua taksa dam laiah i rin avangin i dam, i rinna i dampui a tih ho hi chatuan nun an nei em? Van nun an nei em? An nei i ti ngam em? Ka tia kan zawt let chu buai chat mai a. E ka hre lo a ti ta. Buai ve tak a ni a kha chu. Taksa damna rinna mai mai khi van nun neih nan re re lo. Hei hi kan ram hian kan thliar lo reng i rin avangin i dam a tih ho re re khi Isua tih dam ho khi a then te chu Isua zawn hmuh leh ngai daih an ni. Pathian thuan lo hre fiah zawng lo a nen. Tin, min hnial zel se a hnialna tur Bible chang min pe thlap mai. Johana bung sarih chang 34 a chung chu a ringtute hnenah thlarau a pek leh tur thu sawi a ni. Thlarau chu pek an la ni rih lo. Isua chu chawimawi a awm rih lo vangin a ti a. Tichuan, Rome bungriat chang kuaah mi tu pawh Krista thlarau nei lo chu ama mi ni lo a tih avang khan thlarau pawh a pek a pek rih loh hi chatuan nun nei ni ngai lo. I rinna i dampui a tih kha taksa damna mai a ni em? Ringtute thlaraua kan damna chu a vuakna vualah daih ni. Tihte kan lo thliar lo reng a, kha Lalpan pah a dang min zawh lai khan min han pe chat mai chu a man tam mang e aw ka ti a. Ka lawm khawp mai a. Aw, a hun te rah thin chu i van ni tak em. An chhuang lo thei lo a ni. Kha. Chu chuan lawm i ro min pek chu. Khang te ah khan a ni lawm ni a ro hlut zia Lalpan a rawn tih lan. A mak tih loh hi theih loh reng mai. Hei virus hi khan kum hnih chhung min nuai a nia. Keini Tahan lamah phei chuan khi a khawi border Tahan-ah a khawi border thlang lawk te ah khuan kan awm ve a, kum sawm dawn kan awm ve Tahan-ah. Kawngpuiah virus phur virus hi avanga thi kha ah maw ambulance khan phur teh thuai tuar mai a, hriat loh theih loh hi kan in atanga fiah si an inphur zaih zaih reng chang chuan ni khatah ruang sawm te an inphur a. A van hrehawm ru tak em. Tian zarah inrinhlelh tur pawn ka awm lo a. Vawikhat chu kan nun a, khai i chawhmeh rim hi ka hre mang der lo tih khai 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 ser hna va nuai teh va hih vat rawh. Kan inti vel a. Se eng em kan ti lo a. Kan sawi duh chu chutiangin kum hnih chhung mai rawngbâwl ngaihna awm lo. Virus in min nuai kha kawmchhak leh kawmthlang in luh chilh pawh kan hreh a, hmanlai sakawr ang mai a kan in barh tlat mai tah khan mask kha a thlak hle mai a, pa ber tan chuan eng nge kan ei zel ang le keini chhungkua hian le hna thawh theih si loh thawk thei thawh tur pawh awm se keini thawk thei tawh si lo che. Kan hrawk nah min min lo chawm no laklawh ve tawh che. Ngaihtuah daih hah khawp mai a mahse a awm lo a ta awmah a nih zia hi kan hre dawn chauh. Lalpa ropui rawh se. A mak zia hi a mak tlat a ni. A thu hi a lo tan e khai ngawi rawh i chawl leh lawk ang aw ka lo en miah lo khi kan kal leh duai tawh.